Kan District Headquarter hruaitute leh kan Advisor te party-a kan thawhpui duhawm tak tak te hmasa berin chawlhkar thar chibai ka buk a che u. Vawiin chu mihlim ho tih angin thu a tlat tha dawn a nia. Tawngtai subject thawh pawh thu sei thei khawp mai a, chuvangin kan hun kan hmang rei deuh a nih pawhin kan inhrethiam dawn nia. Aw chuan a thu tak tak a kan lut mai ang bawk a nia. Kan refreshment kan chhun thingpui kha hun hmangtu ka nih nangin ka lo tum ve ang a, kan zawngnu ten kha ka chu ruahman an siam dawn nia. Kan hotute duhsakna kan chang thin a, hei helai hmun atang hian thusawiina te kan nei ve zauh zauh tawh thin a, Vawinia pawh kan hotuten duhsak takin Vawini hun hmang turin min han hriat tir a, ka din te pawh kha a tha ve tura kan ngai a, a chhan chu mahni lawkah budget session te kan nei a, Tin, chu rualin press conference te pawh kan nei a, hang ang te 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 pawh kha han sawi fiah te pawh a ngaihna lai a awm a, chu mi vang chuan vawinia hun hmang tura min han hrilh kha lawmawm ka ti a, kan hotu te chungah pawh lawmthu kan sawi duh bawk a ni. Tichuan, kan hriat angin kha mahni lawkah Budget session te, emergency budget session te kan nei a, tin chutih rualin press conference te zpm legislature party hmingin press conference te pawh kan nei a, tin kan party zpm party palai te pawhin press release te pawh an ti chhuak a nih kha. Khang te kha hmun tam takah kan chhiar mai thei a, a chhiar lo te pawh kan awm thei a, tin kan session te pawh en kan awm thei a, en lo te pawh kan awm thei bawk a, tin press conference kan neih te pawh kha kan lo hmu vek lo mai thei bawk a, tlem han sawi deuh buak buak te pawh kha a tulin ka ring bawk a ni. Tichuan hei kan ram leh hnam inngahna lungphu, Sixth Schedule kan ti, Sixth Schedule Constitution, Sixth Schedule to the Constitution of India kan tih leh Lai Autonomous District Council-ah Constitution Conduct of Business Rule kan tih, CCB Rules kan tih a kha. Vawinia hian kan ramah, kan hnamah, kan lungphum, kan inthahna chu sawi nghingin a awm a, sawi chhiatin a awm mek a ni. Chu mi avang chuan keini zpm a hminga MDC ni lai ten theihtawpin kan dan leh kan dun te, kan dan leh dun te dik taka a kal theihna tur te, pal zuta a awm lohna tur ten hma kan la a. Kan District Council-ah bjp MDC CEM kaihhruaina hnuaiah sawrkhar pian tir tumna a awm atangin vawiin thlengin dan bawhchhiatna te, dan palzutna te a thleng mawlh mawlh a ni. Chu mi avang chuan High Court-ah te pawh kan kal a, High Court-ah te pawh thiam kan chang a nih kha. CEM post a ruah hma a, CEM post bjp CM ruat a lo nihna chungchangah pawh High Court chuan chu chu a rawn hnawl a, zpm party atanga CM kan nei a kha majority a command leh command loh fiahin awm phawt rawh se a rawn ti a nih kha. Chutiang chuan kan dan palzuta a awmna te, kan dan bawhchhiata a awmna te, Chu chu keini a hminga duh hmuna zpm party MDC ten theih tawp chuan kan dan vawn him a awm theihna turin hma kan la a, keimahni sum leh pai sengin High Court ah te pawh kan kal a ni. Sing tam tak kan inseng ral a ni. Engvangin nge keimahni chakna tur te kan sawrkharna tur ni miah lo a High Court ah kan kal kan tih chuan he kan ram leh kan hnam Pathianin a min pek rorelna kan neih awm chhun hi pawh tih chhiat a awm lohna tur te, kan dan kalzut a awm lohna tur te, kan dan humhim a awm theihna turin kan sum leh pai te kan tha leh zung sengin he dan hi he District Council-ah a lal ber theihna tur te, he District Council-ah. Kan dan anga kan kal zel theihna turin tiin High Court te pawh kan kal a nih kha. Tichuan, mahni lawkah Emergency Budget Session te pawh kan nei a. Emergency Budget Session kan nei danah Session ah kan House ah te pawh Session Hall ah te pawh inhnial na te pawh a thleng a ni tih te pawh in lo hria ang a. Kha kha engvang nge kan tih chuan dan lo ang bawka session hi koh a nih leh vang a ni. Kan Governor tanchhatin kan thiante tuna rorel lai UDA kan tih bjp, mnf, INC sawrkhar chuan Governor kha dan lo ang bawka emergency budget session an koh tir leh vang kha a ni ber mai a. Vawinia hian kan sawi tur chu khalai thu kan sawi tak tak hmain kan thiante hian sawrkhar an thlahlel lutuk a, sawrkhar an chak lutuk a, an bawh pelh fo mai a ni. Hun hmasa zawkah pawh dan ang taka sawrkhar thei a tih lai an hmanhmawh luatah an in bawh sual a, an sawrkhar tur ang pawn an sawrkhar thei lo a, tunah hian sawrkhar a hna tam tak thawk hman tawh tur an tih laiin, An hmanhmawh luatah dan lo awm a sawrkhar an tum avangin sawrkhar dan an thiam lo avangin sawrkhar dan inform dan kalphung an man lo avangin an duangin an sawrkhar hma thei lo nih kha. Chutiang bawk chuan emergency budget session te pawh neih tur kan ni a, chungah chuan kan dan CCB rules kan tih Rule 32na sub rule parukna ah khan Governor thuneihna sang tak pek a ni. Session hi a duh hun hunah a ko thei ang. Ram mipui leh ram tana thil tha tur a nih chuan tih te pawh a inziak a ni. Amaherawh chu chutih rualin Rule 35 na ah Rule 32 na hnu lamah khan Rule 33 na te thum tih na te thum nghahna ti khan a kal thla zel a ni. Chutah chuan Rule 35 na ah chuan heti hian a inziak bawk a, Rule 32 na hmanga session koh a nih chuan session koh a niin tih a ni ta a ni. Kha Rule 32 na hmangin Governor-in a koh a, Session chu koh theihna, session lo nei ru tiin hriattirna kan chairman a nei thei a ni, a rawn ti thei a ni. Chumi a nei nih chuan rule 32 na hmanga session hi koh a niin tiin rule 35 na khan a inziak a ni. Chutiang chuan a dang pawh point tam tak a kha awm a, amaherawhchu chu vawiin nia kan mamawh lai ber leh kan hriat tur nia ka hriat. A kha ka sawi leng a, kan thusawi a rei lutuk lo nan thil dang tam tak sawi te pawh kan duh tel dawn avangin a bik takin normal session kan tih session pangngai ang a nih chuan ni 30 hma lamah session ko atanga ni 30 ral hmaiin session kha tan tur a ni, session tanna kha koh tur a ni. Chutiangin emergency budget session, emergency session kan nei dawn a nih pawhin, Session koh ni atanga ni 10 ram hmain session khat neih tur a ni tih kan dahna chiang takin a inziak a ni. Governor hian thuneihna a nei lo vek kan ti lo. Kan ramin a mamawh dan a zirin kan CCB rules te leh nachina kan sawi tak ang khan Sixth Schedule to the Constitution of India hian thuneihna sang tak a pe a ni tih chu kan hria. Amaherawhchu, Kan dan, rules, a kha chumi zul zui chuan session hi koh tho tur a ni tih laiah kha mipuite pawhin a kan hriat a thain ka hria. Chutiang a nih lova Governor-ina ni khatna emaw a pawh atanga ni khatna, ni hnihna emaw, ni thumna a session nei tura min tih ngawt a kha a rem chiah lo a ni. Vawinia MDC te hi bial hrang hrang nei kan ni a, Pangkhua bial te, Sangau West kan tih te, Sangau South kan tih te, Sangau East kan tih te border area awm an ni. Tin Vathuangpuia te, Chawngtea te, Sekula te khati vat khati ang khan bial hrang hrang bial hla tak tak awm a kan nih avangin member te session hi urgent lutuk a koh theih a ni lo. Member ten session kohna an hmuh theuh theihna turin hun a kha ruahmanna siam bituk a ni kan danah. Chu chu haiderin a then laiah kan CCB rules zawmin a then laiah zawm duh chuang lovin session kha koh a nih leh vangin. kan budget session ah pawh khan inhnialna te pawh a rawn thlen phah a nih kha. Vawinia hian budget session te pawh kan nei tur a ni. Tha taka budget te pawh sawi ho a pass tur a nih mek laiin Ni li nga hlek nghak sela dan angin an ko thei mai a, ni sawm chhunga khung mai tura kha ni thum chhungah an khung leh tlat avangin khatiang khan harsatna a awm thin a ni. Vawinia hian kan sawrkhar mek UDA sawrkhar hi a hmanhmawh lutuk a, Hnathawh that lam ai chuan MR kan la hman lo ang tih emaw, eng eng emaw ther lo kan sem hman lo ang tih emaw, kan District Council a kan budget neih ang ang te hi kan chen hman lo ang tih hlau ang hrim a, hetiang taka an hmanhmawh hi a pawi a, chu chuan kan dan a rawn pal zut a, kan dan a rawn bawhchhiat ta thin a ni. Chu chu a pawi na a nia. Hei hian kan Constitution a Conduct of Business Rules a kha a rawn bawhchhiat thin avangin kan dan a him ta lo a ni, Lairam hi a him ta lo a ni kan tihna chhan pawh kha a rawn ni ta a ni. Sixth Schedule to the Constitution of India in thuneihna min pek zawng zawng a kha Vawinia chuan bawhchhiatin a awm mek a, kawngsualin a awm mek hi a vannuai thlak a, a lungchhiat thlak a ni tih kha kan sawi leh bawk a ni. Tichuan, session neih dan chungchangah pawh Business Advisory Committee, BAC, kan nei thin a ni. Kei ngei pawh hi zpm reilote kan sawrkar lai khan BAC member ka ni a, ka hotuten BAC member-ah min ruat a ni. Session nei hmain BAC Committee hi nei ngei ngei tur a ni a, vawinia kan Session neih tawh tak Emergency Budget Session ah khan BAC Committee pawh nei miah lovin Business List te pawh tihchhuah a lo ni bawk a ni. CCB Rules ah khan Rule 52 na Sub-Rule pakhat line a sawi angin Sitting neih hma khan BAC Committee pawh nei miah lovin Business list te pawh tihchhuah a lo ni bawk a ni. CCB Rules ah khan Rule 52 na Sub-Rule pakhat line a sawi angin sitting neih hma ni sitting neih hma ni hnih hma lamah Piece of Business kan ti a, kan session huna kan rorelna tur a kha tihchhuah tur a ni. Chungte pawh chu ni hnih hma a ti chhuak lo i, August ni 27 ah Budget Session a kohna tih chu a nia, ni 29 ah tan tur a koh a ni. Ni 28 ah List of Business an rawn ti chhuak ta chauh mai ni. Kha pawh kha kan dan a kal leh nghal tho a. Vawinia kan UDA sawrkar te hian dan an la pal zut chho zel a ni. Sawrkar hmasa Din an tumna atang khan a fuh chho tawh lo zel mai a ni. Chuvang chuan Vawinia hian kan sawrkar hawn mek hi dan bawhchhiatna hnuai atanga rawn indin a nih avangin Lairam mipuite tan chuan a him lo a ni tih kha a chiang hle a ni. Vawinia kan hriat angin thuthang mak tak tak te a rawn thleng mawlh mawlh a nih hi. MR, Lo thei lo vanga Sanitation Department hnuaia Sanitation Worker tur kan lak te pawh an sawrkhar rual rualin ban nghal vek an ni. Ram mipuite leh mi harsa zawk leh changhai zawk te an rum thai a, an chungah nat takin Hleihlenna an lantir nghal a ni. Vawinia, chuvang chuan ram mipuite tan chuan thlamuanga awm ngamna chi a ni dawn em ni tih pawhin press conference ah pawh kan sawi a nih kha. Chutiang ang zel chuan vawinia hian Lai Autonomous Council kum 53 kan hmang ta. Pathianin he ram rorelna hi kum 53 lai mai Rorelna min pek atangin hun kan lo hmang ta a ni. Chunga la thleng ngai lo, kan nominated MDC te chungah pawh na taka politics khupa inlakna, inphiarukna a lo thleng a. Kan nominated MDC pathum te ban an lo ni ta a nih hi. Heng te hi District Council kan neih atang kum 53 kan hman tawhah hian a la thleng ngai lo a ni. Keini LADC ah chuan Vawinia chuan a rawn thleng tlat mai a ni. A van buai thlak a ni tiro. Upa tawngin thla hnih khat, thla hnih thum lek kan nei a ni. Kan term hi December ni 18 a tawp tur a ni. Kumin December ni 18 a tawp tur a ni a, chumi hma chuan election te pawh neih ngei ngei tur a ni a. Election notification a chhuah atang chuan kan term a kha tawp ang a ngaih a ni. Chutiang hun reilo te kan neihna karah chuan kan MDC ruat seat te pawh ban an han ni leh ta zel mai hi a lungchhiat thlak a ni, a vanduai thlak a ni. Tin, Vawinia hian MDC ruat thar te tan pawh hian hetiang mi ban an nih hnua lak luh an han ni ta te kha a thlaktu tan chuan thil chak a awm ber a nih ka ring lo. Amaherawh chu mi tam tak chuan an lo chak a, an lo hman hlel hle a ni tih chu a lang leh bawk si a. Vawinia hian keimah chak tura inruat ila, Vawinia ruat seat MDC an ban tak te aia lut tur ni ila ka luh ngam ka inring lo. Chutiang karah chuan kan unaute mnf party president te, bjp party president te chu anmahni leh anmahni an in nominate a, anmahni leh anmahni an in recommend a, kan district council kan CM zawng takin a bial chhunga mi leh a bial chhunga mi ngei a recommend bawk a, chutiang chuan Hneh chhuin kan ruat seat MDC pathum te an lo awm ta a ni. A van buaithlak tak zet a ni. Hetiang thil duhawm lo tak mai kan ramah a lo thleng a, kan District Council-ah nawh reh theih tawh loh tur hun tha lo tak mai kan hotuten min han hnuchhiah hi chu pawi ka ti tak zet a ni. Chuvangin Lairam mipuite pawhin kan hria a, hetia anga hleilenna te, khupa lakna te a thleng a nih chuan kan hma lam hun rei lo te thla hnih khat, thla hnih thum awm turah pawh hian a thleng zel lo vang tih pawh a sawi theih lo a ni. UDA sawrkar an tumna chungchanga mipui hmangaih ber leh mipui duhsak ber ang zia zanga Budget nei thuai thuai an chak thu te, mipui tan hna kan thawk dawn a ni tia campaign an tum thu te an sawi a nih kha. Amaherawh chu an campaign dan bul tanna chu mi harsa zawk, mangang zawk te inhlawh vena sanitation worker te pawh an ban duh nghal mai a, kum khat atana lak an ni. Tin, chutih rualin kan MDC zahawm tak tak te, Ruatsit MDC pathumte banna order a rawn chhuak leh bawk a ni. Hetiang a nih chuan an sawrkhar tum danah hian mipui a huap zo lo nghal hrim hrim mai a ni. A theihna chin chinah khupa lak an tum nghal tihna a ni. Amaherawh chu hetiang hi van Pathian khian a pawm zawng a ni ngai lo. Kan Pathian hian mi harsa zawk te, mangang te, Hmeithai te, chutiang chunga hleilenna te, khupa lakna te hi a pawmpui ngai lo a ni. Chutiangin kan MDC zawng tak tak te chunga khupa lakna lo thleng hi Pathian nung, kan Pathian nung kan biak hian a pawmpui ang em? Chuvang chuan an hma lam hun kal zel turah hian an ke chheh hi a sual zel a ni. An session ko dan pawh a dik hlei thei lo. Session conduct dan pawh a dik hlei thei lo a nih kha. A vanduai thlak a ni. Session ah discussion kan nei dawn emaw kan tih laiin A tawp nan bul tan kan tum leh nghal bawk sia, kan session te kha englo en em? Session kan tan dawn chauh a, kan session tawn tak tan a, a bul tan nan a tawp zial ngun nghal te an tum a, chuti ang vel chu kan ram rorelna tuna UDA sawrkhar ina min kalpui dan a ni, kan hma lam hun hi a eng lo a ni. Chuvang chuan ah. Keini zpm Legislature Party te chuan. Kha emergency budget session ah khan a koh dan te, a dik lo avang te, a bul District Council sawrkhar a bul an tan dan te a dik lo avang te, session koh dan te, list of business te pawh a dik lo avangin discuss pui tlak ah kan ngai lo va. Chu mi avang chuan session kha tel ve na tlak ah kan ngai lo va, kan tel pawhin an pass dawn tho va. Kan tel lo pawhin an pass dawn tho a, chuvangin dan lo awma session thawk a nih avang khan kan telpui duh ta lo a, session discussion ah khan kan chhuahsan a ni tih kha Lairam mipui leh party te pawhin a min hriatpui kan duh a ni. Engvanga kha thil kha ti nge kan tih kan tih chuan kan ram leh kan hnam, kan dan, Kan sakhua humhima a awm theihna turin hma kan la ke kan pen a, kan lungawi lohna kan lantir a ni tih hi Lairam mipui leh zpm party member a ka lungrualpui zawng zawng te pawhin a min hriat sak a min hriatpui ka duh bawk a ni. Tichuan, umm, khalaiah khan sawi tur tam tak a awm a, amar chu khalai khuah khan chuan kan duh tawk ang a. Vawinia hian hei District Council-ah UDA sawrkhar kan nei a, budget te pawh kan nei ta a, amaherawh chu kan neih rual rual chuan an hmalakna te nachina kan sawi tak ang khan kan hria a, inrum thaihna te, Kuba lakna te a nih mek laiin District Council-a kan thawktute hlawh chungchangah te pawh budget kan neih loh avangin hetah sawrkar hmasa zpm Legislature, zpm Party sawrkarin a budget kan siam sa te pawh pawm duh lovin Governor-ah null and void a An tihtir avangin vawiin kan thleng a, chutiang chuan emergency budget session te kan nei nawm leh a, chu mi avang chuan hun rei tak kan thawktute pawhin hlawh an la thei lo a ni tih kan hria a. Vawiinah pawh hian July thla leh August thla lak la ni lo va, tunah hian September niriat kan kal mek a nih hi. A van buaithlak tak zet a ni. Chulaiah chuan vawinia sawrkhar ina Mizoram sawrkhar zpm sawrkhar ina he District Council te pawh kan dinhmun te min hriat pui a, chu mi avang chuan kan budget pass leh pass loh vang pawh ni lovin quarter khat salary kha min rawn pe tawh a ni. Tunah hian quarter hnihna, second quarter salary pawh min release sak vek tawh a ni tih laiah kha kan hriat ka duh bawk a ni. Vawinia hian ZPA, UDA sawrkarin a budget an pass hma khan Mizoram sawrkhar chuan District Council thawktute hlawh tur salary Second quarter min rawn pe vek tawh a ni. Tunah hian rei lo piah tunkar chhungah hian hlawh te pawh kan lak theih kan inbeisei a ni. UDA lam tena an lo sawi an lo sawi ve thin. Keini kan sawrkhar lo chuan budget kan pass lo chuan District Council thawktute hian hlawh an la thei dawn lo tih an sawi kha dawt tih chiang takin a lang a ni. Emergency Budget Session kan pass a kan neih zawh kan neih hma khan Mizoram sawrkharin District Council thawktute hlawh, salary, second quarter pawisa min rawn pe fel vek tawh a. Tunah hian Treasury an pass hun huna hlawh la mai thei din huna kan ding tawh a ni tih lai kha khan sawi fiah duh bawk a ni. Tichuan tuna kan budget thar hi chutianga danglam em em awm lo va. Zpm min a hun rei lo te, zpm sawrkarin a budget kan pharh ang deuh vek kha a sum kal dan chu a ni a. Amaherawhchu a danglamna awma chu sawrkhar hna lak turah hian danglamna eng emaw zat a awm a. Vawinia hian kan District Council ah hian tun budget ah regular post 34 dah a ni. Regular post hna nghet kan tih ang kha tin fix a lak tur hi hna 48 post 48 a awm a ni. Tichuan a zavai hian post 82 vel a awm tihna a ni chu a tam khawp mai a. Tin hemi bakah hian MR engemaw zat an la la thei dawn bawk a ni. Sawrkhar kalta ah te MR hi 400 500 te an lo ni tawh thin a ni. 500 chuang te pawh an pel a ni. A vanduaithlak khawp mai a. Zpm party ina sawrkharna kan siam khan kan executive meeting a kan rel hmasak ber chu MR post kan ti tlem tur a ni tih kha kan rel a, resolution kan pass a ni. Tuna an lak thin tawh hmun thum a then a, hmun khat hi chu hmun khat hi chuan kan ti tlem tur a ni tih kha zpm sawrkhar chu a danglam tur a ni tih lantir nan sawrkhar hmasa aiin MR an lak ah pawh hmun thum a then a hmun khat chuan kan ti tlem tur a ni tih kha 82 vel a awm tihna a ni chu a tam khawp mai a. Tin, hemi bakah hian MR eng emaw zat an la la thei dawn bawk a ni. Sawrkhar kalta ah te MR hi 400 500 te an lo ni tawh thin a ni. 500 chuang te pawh an pel a ni. A vanduaithlak khawp mai a. Zpm party ina sawrkharna kan siam khan kan executive meeting a kan rel hmasak ber chu MR post kan ti tlem tur a ni tih kha kan rel a, resolution kan pass a ni. Tuna an lak thin tawh hmun thum a then a, hmun khat hi chu hmun khat hi chuan kan ti tlem tur a ni tih kha zpm sawrkhar chu a danglam tur a ni tih lantir nan sawrkhar hmasa aiin MR an lak ah pawh hmun thum a then a hmun khat chuan kan ti tlem tur a ni tih kha kan resolution kan thu pass a ni. Vawinia hian UDA sawrkhar a rawn piang ta a, MR hi election dawn te nia engzat chiah nge an lak dawn kan la hre lo. 500 te hian pel leh dawn nge engzat nge an lak dawn kan hre lo. Vawinia hian kan budget Sum indaih lohna hi thla khat chuang, thla khat ai tam thla khat leh a chanve vel hi sum indaih lo hrim hrim kan ni. Financial year tawpah hian hlawh a indaih lo hrim hrim a, chutiang a hun kan hman mek lai chuan kumin inthlan kum te a lo ni a, chutiang a nih avang chuan nge ni sawrkar hna lak tur pawh a tam viau mai a ni. Chutih rualin Vawinia hian bial tinah, khaw tinah UDA, MDC awmna bialah chuan mnf MDC kan tih te, bjp MDC kan tih te, INC MDC kan tih te kan tih te awmna bial tinah chuan MR an zuar kual mek a ni tih hi kan hriat tha. Vawinia hian MR an rawn zuar kual mek zel dawn. Amaherawhchu chu Thla khat eh upa tawngin thla hnih thum tak tak hun an nei a ni. Chutiang leka thawk duh chu an inhmu zo ang em? Ha, hun rei lo te tan ha thla hnih khat, thla hnih thum chu ka va inhlawh ve zuk ang e ti duh an awm a nih chuan an lo dawngsawm mai ang a. Chutiang a nih loh chuan kan hma lawkah inhlanna kan neih dawn a ni. Chungah chuan Pathianin rem a ti nih chuan zpm hian sawrkharna kan chang ngei kan inring a kan inbeisei a ni. Chutiang a nih chuan an MR tan tur kha thla hnih khat thla hnih thum chauh a ni tihna tuk a ni. Chu mi vang chuan tu tan mah hian MR kha lo duh huam huamna chi ni lem lo, MR kha lo thlak thlelh huam huamna chi a ni lo a ni tih ram mipuite hian Lairam mipuite hian kan hriat a, a bik takin zpm party member ka lungrualpui duh ka lungrualpui te in lo hriat ka duh a ni. MR an zuar kual mek zel a ni. Thenkhatah chuan chhungkaw khatah pahnih pathum te an be kual a ni. A zahthlak khawp mai. Mi an duhsak a nih chuan chhungkaw khatah pakhat kha hrilh sela chhungkua an lo inrawn mai ang chu. Chutiang ni loin unau rual pali panga lo awm a, a upa berah an hrilh a, a lo nawl a, a dawttu an hrilh leh a, a dawttu leh pawh an hrilh a, ha, an chhungkaw duhsakna te, an chhungkaw hmangaihna lam a ni lo. Kan hma lawka kan inthlanna tur atan hian an tlin theihna tur a kha an zawng kual mai mai a ni, an dap kual mai mai a ni. Kan MR a kha kan mamawhna zawnah lak an tum lo a ni tih pawh kha a chiang khawp mai. Kan mamawhna zawnah zirtirtu indaih lohna zawnah te pawh la ang hmiang. Chutiangin. thawktute indaih lohna zawnah te pawh a lak theih a ni. Amaherawh chu chutiang lam chu ni lova, Vawinia hian khaw tinah bial tinah MR te pawh an lo zuar kual ang, tin election dawnah pawh appointment lem emaw MR appointment lem thleng pawhin contract lem thleng pawhin an la rawn zuar kual duh maithei a ni. Vawinia hian kan dan pawh an pawisak loh chuan kan CCB rules pawh an pawisak loh chuan eng nge eng thil dang hi nge an pawisak leh tawh Chuang ang le ka ti ni. Dan lova sawrkhar din, dan lova session pawh, dan pawisakna reng reng awm lova kal mek hian kan hma lam hunah hian engtiang in nge kan District Council hi min sawp ang? Chu chu kan hriat a pawimawh a. Chuvang chuan vawinia kan sawrkhar hi hnawhsaruma din a nia, huan te bika sawrkhar din tum an nia. Inkhual te lem sawrkhar ang mai an ni a, dan pawisakna nei lo sawrkhar an ni a, ram mipuite chunga hleilenna lantirtu sawrkhar an ni a, mahni thawhpuite em pawh dan duh sawrkhar an ni a, chuvang chuan kan hmalam hun hi a eng lo hle a ni, a beisei kan beiseina hi a sang lo hle a ni. Chuvang chuan ram mipuite pawhina kan hria a pawimawh tak zet a ni tih laiah kha kan sawi duh bawk a ni. Tichuan kan hma lam hunah hei keini ZPM party te hma lam hun eng tak kan nei a, kan politician hmasa te nan sawi thin angin ni chhuah hnua inthlang tur ang vel kan ni. Chuvang chuan Mizoramah sawrkharna Kan chelh a, Mizoramah sawrkar chak taka kalpui mek a ni a, chutiang chuan he District Council-ah pawh inthlanna kan nei dawn a ni. Kan District Council inthlanna turah hian hei kan hria a, mnf party-ah te, zpm party-ah te, INC party-ah te tun hunah hian kan pensioner te an duhthawm kan hre lo. Tin, A, kan puithiam te kan an tih, kan pastor pension te pawh an luh thawm kan hre lo a ni tih u. Amaherawh chu zpm party ah chuan sawrkhar hnathawk gazetted officer chin pawh an rawn lut mawlh mawlh a nih hi. Tin, kan sakhaw puithiam pensioner te pawh an rawn lut a nih hi. Hmuh an nei a ni. Kan hmaah hian zpm party hi a sawrkhar ngei dawn a ni tih rinna leh beiseina Lian tak mi pangngai aia ngaihtuahna leh puak te pawh nei tha zawk leh fing zawk hian an riat. Kan officer pensioner ho te pawhin zpm party an rawn lut zel a nih hi. Hei hian a lantir chu kan hma lawka kan inthlanna turah hian zpm party hian hnehna, chakna kan chang ngei dawn a ni tih a lantir a ni. Awlsam tea a entirna a rawn lang a ni. Tin a mipui lamah pawh ni se hei hmun hrang hrangah zpm party ah lawm luh tur kan la nei thei zel a ni. Kan hma lam hunah pawh lawm luh tur te pawh kan la nei thei zel dawnin ka hria a. Chuvang chuan kum hrang hranga zpm party member te bur taka kan hma lam hun thira In ngaihtuahna te lo seng a, dawhthei taka lo nghak hrang hrang turin kan inbeiseiin kan insawm bawk a ni. Tichuan hun tawp lam kan ngaih dawn anga ka sawi rei tawh lo ang. Vawinia hian kan ram dinhmun te kan han ngaihtuah hian kan chan a chhia a, kan chan a chau a ni. Nehemia ziakah khan kan hmu a, kan chan a chhiat zia hi. Vang tih te pawh in hria a, Tho u, sawichhiat kan nih tawh loh nan Jerusalem kulh chu i din leh ang u tih kan hmu a ni. Vawinia hian kan khawpui chhungte, kan sawrkhar pawh dan lova a din, kan session pawh dan lova kawi, dan dan lova ko. Chutiangin hleihlenna te, tharum, Tharum thawhna a thleng lo vang tih pawh hi a sawi thei lo a ni. Chutiang chuan thuba lakna a rawn thleng mawlh mawlh a ni. Kan ram hi a dam lo a ni. Chu mi avang chuan Vawinia hian kan chan chhiat zia te hriain Jerusalem kulh chu i din leh ang u. Tia Nehemia'n a mite. A hnampuite a sawm ang hian Vawinia hian he lai ram chhung awm zawng zawng Laifa te, he lai ram kan Jerusalem din thar leh tur hian ka sawm tak meuh meuh chu a ni. Vawinia hian Nehemiah i thawk ang u khai, i din teh tak ang u a tih ang khan Vawinia hian kan din thar a ngai a ni. Chuti lova kan kawtthlerah te, kan khawlaiah te hian dikna hi a awm tawh lo a ni. Dikna hi a tlu ta a ni. Dan a awm tawh lo a ni. Kan inhung bikna Sixth Schedule to the Constitution of India te, Kan inenkawlna dan, Constitution, Conduct of Business Rule te pawh pawhchhiat a a awm si chuan he ramah hian dan a awm tawh lo a ni. Chu mi avang chuan vawinia hian sawichhiat a kan awm tawh lohna turin he Lairam thar din thar tur hian Lairam mipui zawng zawng hi kan pawimawh a ni. Vawinia hian kan sawi tur chu Pathianin rem a tia, zpm in sawrkharna kan siam a, term tharah sawrkhar kan kalpui a nih chuan kum term khatah kum nga a awm a, Pathianin min hruai anga term khata kum nga awm hi Kan hmang zo ngei ngei tur a ni tih hi zpm chuan kan thuvawn, kan thupui a ni tur a ni. Vawinia hian kan ram dinhmun, kan District Council-ah CM vawi nga lai mai kan han nei ta term khatah a zahthlak a ni ru. Chuvang chuan sawichhiata kan awmna te hi a reh theihna turin, Zpm party a sawrkhar chauhin he sawichhiat a kan awm tawhna thin te kha chul mamin a lo awm ang a, he Lairam hi Lairam thar tia sawi a lo ni tawh ang a, khatianga he Lairam dinhmun zahthlak taka awm tawh thin a hi. He zpm party kan lo sawrkhar a nih chuan khai chuan awm a, tun dingin a awm ang a, siam tharin a lo awm thei dawn a ni. Party dang sawrkharah hmuh tur a awm lo, beisei tur a awm lo, tun hi kan thlen chin a ni. Chuvang chuan vawinia hian Lairam thar, Jerusalem thar din turin sawichhia taka nawm tawh lohna turin a u. I tang rual ang u tiin Vawinia kan lungrualpui zawng zawng te leh Lairam mipui te ka insawmin ka incha a ni. Ka lawm e.